tôn trồng cho bà bảy đàn tùy đàn torte kan en tir le do na bal chu kan han thlak ta a so trana lian deuh tak tak hianin han chanila bal chu enge ni a per lo dewa so deuh hian han chanilangin a ei hi anuam ani meka marchapui te tiang khan kan thlak anga aso ta bor bora amasa berin marchapui kan thlaka hei zo puron na zo puron ka ti ver no ta apum chi seyak yak ho kha kan thlak do na tuna chuan khang hu le hei puron pum na kha kan han ti le do na ni so bor bora thil thlak hi bal baya chuan man ho pak khangai lova a rim na ang chi phei chu man mok lo vela til rim na kan thlak hian a rim hi a bo ve a to wang chuan a bo ve ti mela a lo dala a rim kha nam deuh hak se kan do chuan a rim nam ang chi kha chu muang changin kan thlak anga party le leng ma ser te kan thlak do na ni tuna chuan khang hu le puron kum ka chan dipa kan thlak to a rim hi a om tan deuh riai riai ani a tui ve khop mel ani leng ser party an thur zik no kan thlak le anga tuna chuan khang hu te puron pum na te marchapui te kha kan han thlak to a tui dewa bai kan tum ani kan bal bai po a hil te to a bal tak ko lang vak lo a mix hi a that nem dewa wangin bai tui tur chuanin a mix hi a tam ve hi ngai bok sia nakina kan nas an min chiang kan na suak anga a rim po a tui ko to mai rim bi ko om vak lovin chi sang han tel hian chu mi rim chu han ti vak tur hi om lova nge a rim hi a in mix thachin ani en kan siam nga leng ser te pardi te khang hu te marchapui te puron pum chi chandip te an thor zik no te an telani kha a hang tham ve riangin ka ringa takin lo bai ve nga tuna chuan a lo hmin ta a so bor maya kan suaka hian a mer po hi a tui ve mel khop maya a rim po a di khop mai yan tui takin lo bai ve don nia min to ani tui taka lo bai ve turin do sakna
ka hla na chu